he ka channel hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chewa ka channel Thawnthu huanga hian mizo Thawnthu la si pasal tha love story te thasang te chi sang sang ba ka Naupang Thawnthu chi sang sang i namdang Naupang Thawnthu angte tam theng be ron ti chua ka tum don ani lo me tuna kan Thawnthu ngai thak tur chu tong chi thum ti ani mala hian ram pakhata hian count pakhat hi a oma fapamal nein ani chuan engma hi azir poina lang lova ti chuan apa chuan longa thate ka fapa I thlok bura khan engma ka thun theilo chu ani bermai hi chuwang chuan zirtir tular takmai hnena a en kol tur chen kada don che ni itan enge ati theiti alo en mayang atia chutlangwal chu khopui ala kalngai lo na hmuna chuan azirtir tu pa kyanga chuan kum khat zet awa omta kum alo top chuan apa hne lama chuan alo hole ta apa chuan ole ka fapa engthil ni ronjir chhuale ti in alo zota afapa chuan ui an bau hian engi an soiti ka hre thei to e ti in alo changa apa chuan khai le lalpan za ngai te se bau dan te ziram ni khopui danga ka thon le don che ni zirtir tu dang hne na atia tlangwal chu chulai hmuna chuan a thon le ta ti chuan tlangwal chu azirtir tu dang bula chuan kumkhat avom le ta alo ho chona pa chuan engei wazir ti in alo zot le apa chuan afapa chuan kapa sawaten enge an soiti ka wazirani ti in achanga apa chu a thinrim em maya I hun lutak chu sawachiap anga chiapvelin iwa khoral ani mo o zirtir tu dang hena ka thon le don che ni tun tuma hi chuan thil tam tak I ron zir lo chuan ipa kani ngai to lowang atia chu tlangwal chu azirtir tu thar hna chuan kum khat lai awa om le a alo ho chona pa chuan ole ka fapa enge iwa zir chhuale ti in alo zot le wata afapa chuan ka pa du tak tun kum chu utok sham hriat thei ka wazirani ti in achang le a chu vele apa chu a thinrim na satam maya a tho hluaya ami te akova an hne na afapa chu ko pa in hemi hi ka fapa ni to lo ram hnoi a hroi ula wada thateu ati hloi hloi maya chumi te chuan tlangwal chu ram lama an hruai ta ma se chu tlangwal chu an khongai hle maya an jinga pakhat chuan ti dan tur angei to chuak ta count khan da thatur khan mintia thattura mintina chu ani nge yang ma se chiang takina soilo boka kan chua mai don chenia atia ti chuan sakhimit le aleite an la chu chu putar hne na mu tira afapatha ani ti finfia na na man an tumta ani chuti la chon tlangwal chu akala kulhi akala kulhi awa muta chuta chuan ri avadil ta chu khesl lalpa chuan ni ele solai kulhui dewa ewa mut thei chuan ani mai ma se ka shillo kangche ui kol deuh an tam hlea chol lovin an uin an bau char zela chu tianga ni wang chuan mihring tu emo kan pe a chu mi chu asa an lo e thina ni atia chulai hmuna mi te reng chu chung ui rual wang chuan shom an ti hle thina ma se tu main an top tir thei box si lo ma se chu tlangwal chuan hlau ani lova chung ui bau chu na hmuna chuan min kaltir ta che ma se engemaw min pe ula an ei tura ka the thlak chuan min tinami lowang atia ti chuan adu angein ei turan pe a kulhlui lama chuan an hruai ta a tlangwal chu a chunga awalu chuan uite chuan an lo bau hau lova baw hnekin an meite chu an lo hema akianga chuan an lo kal towa an ma ei tur apek te chu an eya asamzai khatpo an khoi saklo atuk jinga chuan mi zong makti khopin him takle hliam taknial po nei lovin alo chuaka kheslalal pa hna chuan ui ho khon helai hmuna an chen chan le rap thak taka an om chan min thilachin thil pakhat chu an hna tanga lak kian sak ani ma chu an chol don lawani chu ti ruala ka zir chhuwa chu
ati dan tur min hril chu ani atia athu soi hria piang chu an lom hle maya lalpa po chuan a hlotlin nga chuan a fapa angalak atiam tangal ani chuta in hnoilama ti tur a hriat tak ang chuan a chuka thingrem a chunga rangka chaka khatla chu aron choi chuaka chumi hnu tang chuan ui u vak vak thom te chu alo re ta a churam chu har satna tangin an lo zalen ta ani chumi hnu chuan tlangwal chu a in ngei tua rom lama kal chu a ril ruk ta a chuaka akal zela a topa chuan chirdu mun hi awa thleng ta chumi chunga chuan utrok engemaw zat hi thu in an lo ram chu chu maya tlangwal chuan an ram chu angai thla enge an soi ti te a hriat hnu chuan an ngei tua wangwanga chuta rom chu awa thleng ta chuti lai tak chuan pop alo thik chi aboka chuwang chuan tunge pop ayo tu tura kan thanang ti in an lo boi hle maya atopa chuan pop ayo tur thannan mi thilmak ti theile thiang hlimin athang turani ti in thutlukna an siam ta chutiang thutlukna an siam lai tak chuan tlangwal chu biak in chunga chuan avaluta chuti rwal chuan thu ro war pahnih hi lo thlok lutin tlangwal dara chuan an ron fuwang maya puithiam te chuan an lo hmu chuan chinchia na an lo nga ngei chu nin an ngaya chu vele pop ani du le du lo an lo zot ngala tlangwal chuan thutlukna siam dan tur po a hrelo pop ni tlak ani chia lo po a hrelo ma se thu ro te chuan ni turin an lo hril mol mol maya atopa chuan a o tange nge chu vele tlangwal chu hriak thi in an ruat ta ngala angpo ni se alo kalkonga utrok te khan pop ani tur thu an lo hril alo nia ahuna mas hlate asak angaya thumal khat po a hriat box si lo wang chuan thu ro pahnih te chu englai po a adara fuin abeng bula an lo hril zel thin ani kha zong kha ani e top ta